Pu Zawna tachhip tam chhiat ngaihnawm tak mai kan ngaithla leh thei ta e. He a ngaihnawm leh e. Tunah i lo ngaithla ang. Aw Pa Zawn chibai le. Aw chibai le. E, tunah hian kum engzah nge i nih tawh a? Sawmchari. Aw, khawi khuang i awm le? Ka chhip a. E, e, nih tak chu, nih tak chu. Chuan hei kan han hriat chak chu i chanchin kan lo chhui ve a. I rambuai lai Argana inawm laiin thil tawh lang chi vel ka hriat kan han chak deuh a maw? Ia, a thau ve khawp mai tawh. A bul deuh hlek atang khanin min hrilh dawn mi le? Ai, duh thu ni mai lo. He, awle awle. Argan ka pan phei hian maw? Aw. So, Argan huam chhung Bangladesh leh Burma rina a sawi ngawpui Zan nga thal laiin zan nga riak ah kan pat tlang phei maw ngawpui ringawt khuam loh na. E khai u va thui awm ve. Keini phei lam kan phei lai kha chuanin phur lai nia tui a tam lutuk avang a leh kan ke a lawng nasa lutuk avang khan kan kal hlei thei lo a maw. Zan sawm chuang daih ka riak a ni ngawpui ah khan. E khai u. Chhun chaw tel miah lo tlai chaw leh zing chaw khami Ang vel khanin tlai leh zing ang velah khan chaw kan nei loh avang khan chhuan 12 vel kan hmei a maw? Ekhai aw vak hriam duam ve. Khuizik te pangkai te rawtuai te kan ei ta maw? E. Kan kan puan thu te hi a huh reng mai a, englai pawn sin dawn chu nizanah kan sawr ka sin mai a. Umm. Thikthla te pawh kan ngah lutuk a. Thikthla a? Aw. Aw. Thikthla hi ngah i hre ngai em? A hming chiah i ka hria. E, kekawr ah leh kekawr te hian maw? Umm. Hei hrik hrik ang hian ni mai maw? Umm. Mahse a lai hang ta a var maw? Umm. I thlar ah te kan beh thin a maw? Umm. A thak thei khawp mai. Kan inhriat theih nasa khawp a, a chang leh tuisaw ah te khan thlak a, tuisaw a thlak khan a ziam ber a, mahse tui hi tam hman khawp a kekawte te hi maw? Aw. A inthlah chak ve khawp a, chu Ngawpuia chuanin kan awm rei em avang khan nghei lo thei bawk a lo khuam bawk si lo va. Umm. Tah chuanin a thi thei tawh phawt chu kah tur an ti a kan hotute khan. Keini kha an ri tlak mai kan vak that peih lo dan pangkai pawh kan lo peih lo nia kan kan kap that a mai maw. Hei kan thian te kan theipui tam tak an awm dawn zai a sawm nga vel kan ei te chuan thui zing te ai thei apiang kan ei a ni mai. Hetah kan thian ten zawng pakhat leh sakhip tuai pakhat an kap a, mi za sawm nga vel in han ei chu kan thianpa in kan va han ei seng em ve aw tia. A a hrehawm lai an sawi ta ila chu a hrehawm khawp mai. Aw aw. Ta chuanin advance an tir ta army headquarter ah khanin chaw min rawn pe tur khan an lo phei ta then maw. Aw. A bar khat ang lek ang khan in ang kan in sem kual a bar khat ang bawr hi chaw min ti chak tik mai a. Chumi ngawpui kan chhuah phei hnu chuanin Arakan chu kan lut phei ta. Arakan ah chaw kan ei chu kham tak tak awm thei lo rep chaw chak hi awm reng mai a ni. A hun lai tak chuan heti a kan sawi hianin a ni maw ka ti liam a, a hun lai a keimahni khan tawn chu hrehawm tak a ni. A dik tu tuk ang hrehawm khawp ang. Aw kan ke lawng nasa bawk si. Chaw tah Arakan khan thleng phei le Battalion kha sem ta. Tuni ho kha kan tam ang reng bawk sia battalion han han a mi sem kual ta. Kan battalion ah chuan maw? Aw. Chaw battalion ka nei a. Chaw battalion hre ngai em? Aw hre ngai e. Eh. Chu chutah ka thinpa a kar ah sawn in An chawhmeh zawng kha ram sial in a siam aw. E khai a. A ke maipui hi sitlang phei pawp a lehlam pang a maipui lehlam pha kut zung leng vel kut zung chu chen chen vel a niang chi chi chuan la kawp phei bawk a maw. E khai a. A sual rei alawm. Umm. Chu chu battalion in kan hual kan kap ta maw. Aw aw. Salian kah chu Ka kap hmasa ka kap hi em tih ang kha ni lo, a kap hlum tu mai kha kap tun tawh a maw? Aw. Tah chuan kap chu a A ki leh a ki inkar hi keini ang pate te chu pathum ka thu leng nghal nghal a maw? E, chal hle ni maw? A, ka nula chanchin te hre duh em? E, hre duh e a. E, khai a. Chulaiah chuan hnam ti ta hnam ti hran hran an awm ta maw? Aw. A, Bengali hi lo dai dai khawm Bengali te pawh an awm nia. E. Tah chuanin an nula te chu A nula chang pawh ni lo, an hnam danah chuan ha tha ti dum vek a maw? E, va mak teh lui si ve. A ti dumna a rawng a ni bik a. Ha var te chu hei Mizo te chu kan nawt uluk a, an ni ngaiah chuanin pui ang mai ha var chhe thu mi an ti leh nghal a. Umm. Tah chuanin an kawr hi hna lo a maw? Umm. An mipa te chu thlem te reng kan tih kha i hre ngai i hre phang em aw. Aw hming chu ka hria. Aw chutiang chu eh khap khat ang vel hi pawngah hian an an zing ve a, an nula kawr an ha lo a, an nula te pawh khumi kan tih chuanin an kawr awmah hianin Rawmawl tiang vel hian an vat vel. Hnutei te hi a awm tan tih tanga vui thleng kan hmu reng ringawt mai ni. A hmu lo thei lo. An hnam dan a hian zak chung lo maw? Arakan huam chhung kha tui khi bian hnar an tiang hi nia hnai a maw? Aw. Tin pawh kan zuk a, tui khi bian hi darkar 24 dan a phone ta maw? Kan kal thlak lama kawr te khaw ro kha a rawn phone chhoh leh lam a ni chuanin a dai dai chin lo, kan pil hneh lutuk. Pil mai pawh nei lo, a kha mitui kha al bawk sia maw thawmhnaw hek duh lutuk a. Aw, ani Argan a inawm ah chuan in ram chhuahna velah leh hei Argan chhung velah chuanin ram mi chu an awm thin em? A, an awm, an awm chiang lutuk ram mi ka tih ho hi. Ram mi ah hian a inang mi lo a then chu. A then hmuh dan leh then hmuh dan maw? Aw. A then chuanin lian deuh te an hmu a, then chuanin te ruh te ang ten an hmu a. Hei hi sawi thiam har khawp mai kan hmu keimah hian ka hmu ve lo vang hi maw? Aw. A ram huai hi chu an awm hrim hrim a. Hei chu hriat sa a nia. Umm. Kei ngei pawh Ngawpuiah khan lungte thil hi min rawn vawm a maw? Ka duty laiin tah chuanin kan la tleirawl ang reng hi ka hlau ve deuh hlek a, enge thiante min rawn chiam mai mai maw ka ti a, engah nge min chiam ka ti, mahse ka zuk chhuk a, an mu vek tawh bawk sia, ka han chho leh a tui tak lo ka hreh sia, ka han duty leh a. A ngai teh bawk a, lung te thil a ti chuan a lian bak lo, a rei tu tu a rawn leng lian tu tu mai maw? Tah chuanin e ka hnung a duty tur kha an duty ve teh a, ka duty a darkar hnih vel chu ka duty tawh an ti ve teh ka ti a, ka la duty rei chuang mi lo ni, ka hlo avang khan nia maw? Tah chuanin ka hnung ami khan an duty ve ta. A rawn chhuk tha rei vak lo ah khan e khai duty ngam lo chhan ka hre chiang mai kei pawh ka nuam ka ti vak lo khawp mai a ti a. Kan pahnih kan duty ta ta chuan a pahnih a duty kha chu ka hlau em em ta lo a silai te kan nei avang khan. Mahse ramsa chu che a kha tiin lungte leh a lungte thi ve kha mi rawn bawm mi rawn bawm ka ring lo maw. Mahse ka thiat pa leh ka ti pawh chuan a rawn a rawn vawm leh zauh zauh thin. A rawn lungte chu a rawn leng zauh zauh mahse pahnih kan ni tawh an mahni hmuh theih sela chu a zia tak awm a a hmuh theih bawk si lo a. Aw aw. A ram an huam chhung saw a ram ruak an ti maw? Burma in an tan hi chuan an ram hmawr lampang a nia an tan tun hnua Arakan huam chhung chuan va hmuh chhuh mai mai a nia. Bangladesh an tan ei thei bawk lo va, Burma hi tan ei thei bawk lo va. Mahse Burma ram chhung leh Bangladesh hi a inrihna lai tak a nia. A zah pawh zau. A lum em em leh nghal a. Khangah Mizo army hlui zawnga te thlang kawm tur in hre lo mi i zawh i zawh chhin tawh em? Aw zawh ve nual tawh e. Aw. Phun rar thana awm kan nia kan tawn dan te pawh inang lo hlawm anga maw? Um um. Ramsa chu a tam e tam chu. A nih maw? Ka sawi thiam lo zawk a ni. Aw. A ni maw? Aw. Inkahna velah te i ti lem? Aw, Burma nen kan inkap a maw? Aw. Ka thianpa ka bul hnaih ka chhak lawka awm hi a beka hian a rawn kap a maw? A beka a rawn kah chu hetah a mit bulah khanin a bengah hian beng hru lahin a phei ta silai khan a tukhum lampang hian a chhuak pawh chiah lo khan silai nu kal ta maw? A hming pawh ka sawi ka sawi luai a nia khitah mual pheng khuak hi a ni maw? Ka silai la ro min hliam a tia kha kha kah lai chu silai inbuaipui tak tak hman nei hek lo a vir te chai kawi lampang lo che thla a inkah rem tawh hnu khanin kan zuk la chhuak ta a lu hai lutuk kha a kal hlei thei lo reng reng a lu hai kha buaipui ber chin mai a hliam a kha chu na chu tih mai a lu hai kha a Hliam a kha a ti na lo deuh chiau te ka ti mai mai maw? Aw aw. A nih leh Arkan ah chuan maw? Aw. Hei nula bialnu ang chi te hi chu ni em? E ka ten hna kha lai an an hmel kan Mizo te nen an ang lo tuk a. Hmel tha kha i ti ve tho bawk sia. Ngawi te a tha ti tawk chu mahna an sawi dawn chuan thing thi a maw? A chhan chu hei thut pang an thut a sela An thu lang reng mai dawn a, a chhan chu an kawppui ji leh letbawng thum ang kha an feng a, khup pawh chhim lo a nia, kekawr te an ha ngai bawk si lo a. A ni mai mai tak chu a tawh. Ni heta mi dang pawh lo lo zawk thin rawn min zawk a, mi hlui chhuat a, pu che chhang ho pawh ka sawi ang hian a bak in a sawi chuang lo vang. Umm umm. A nih leh sipai ai tan loh chanchin vel chu eng nge Han sawi tur ngaihnawm deuh deuh mai ang. Eh, ngaw rawh. Ka thlen in pakhat ka hrilh ang che. Umm umm. Khutah hun thleng rawh min tia an VC ten ka ka putar pakhat hi lo ba. Ka pu ka lo thleng dawn VC ten khutah an theu rawh min tia ka tia. Mikhual kan duh hleinem ka tia. In duh vanga rawn thleng tur ka hlen a min dah lawm in VC ten ka ti a. Ani leh i lo thlen dawn chu tui juk chawi rawh a ti a. Tui khur pawh ka hre hlei reng che ka ti ngawt ang ka ti a. I kal tha zel ang a, kawng peng a lo awm ang a, chu chu i peng bik lo a, a thlang leh peng a lo awm ang a, tah chuan peng dawn nia ti peng kha pahnih awm kawp ang reng bawk sia. A zawh tih lampang ka hre bawk si lo, a tih khur lampang kha ka chhuk thla zel a tin ka kawt a a peng leh lo a leh a hei lampang hi eng ah ka ti ka kalna lampang kha ka kal ta ngawt mai feh haw te ka tawk ta maw e khai a fuh dawn lo tawp mai khawngaih ka pui kal dawn min lo ti a tui ka chawi dawn che e khai lo kal thei tawh hle mai a tui khur kawng pawn hlei nen a ti ka kir leh ta A dik chuai ve mai teh in tih khur ka hre bawk si lo a, a peng a peng hi a sawi tam ang reng hre lo ka lo haw leh tawp ka ti a, tah chuanin an mahni chhungte feh haw kha an rawn kal an rawn haw bawk a, tah chu ka han huam a ka sawi ta tih khur zawng khan an nui zak khawp mai a hre lo tan chuan a awm ve tho. Chu chu sipai sipai ai chan lai mi? Aw, mi ina ka mikhu lai. Eh, chaw ei puar vang am awm lo awm lo ve. Yeah. So ta chhim lampangah chuan ka mikhual fuh vak lo bawk a. Hmm. Ka mikhual na chuanin an khua kha lo tlam khawp mai a. A inei deuh in a min dar aw ka ti a, a inei deuh in a min dar nula pawh pathum lai an awm ania inkawm tawk viau ang min ti a. Aw a nih that nasa chu ka ti tah chuanin an pa ber khan in a lo nghak a, hei ka pu ka lo thleng dawn ni awm hi a, in hruaitu ten tah hun thleng rawh min ti a ka ti a. Nia lo thleng rawh tih min ngaihsak lem hlei lo a, kan kal hah bawk sia ka insil lawk ang a, ka tha nasa bawk sia ka rim thei awm em em ka ti. Zanah khan an chhungte feh haw khan lo haw a, chaw kan ei a, kan chaw ei kha chaw kha min khawh tha duh vak lo a, keini kal ril tlam nen. Chaw kan ei khat ka bar zo hma ang reng hriat min ngaihsak chuang lo rara a khai zah thei lo ngai dawn ni hi ka ti. Khawmaw chaw kha lo awm chiat tlem mai kha bel leh teuh a ka ti a, ni rawn khawr bel let an nui ta hak reng a maw? Thiam duh chhungkua tak mai hi nia mi ti zah kha lo tum kha lo nia. Tia kha hmun kan lo mikhual hnem tawh hriat zah kha a awm vak zawng hek lo. Ziak dawn hian kan hrehawm mai mai bawk hriat a tuk ah hian chawlhni tuk a lo nia. Thlasik lai ni avang kha khawlai mit mei ni lum te kha kan ai a, pa ber kha inkhawm chuan tlai ang sawi u siam ru tih a nu a fanu te khan a va siam a. Ka lut phei chauh chauh a, a fanu chawkhawrh lai kha khawmaw buhtlei kha chawbel kha chang mai lawk ta min ni zan reng mai kha i khawrh tha duh lo mai a, kan chang mai lo te ka chhuh sak a, pawnah pawnah chhungte kha va hrilh a, an lo lut a nui ta ham ham reng a, fiam thu duh chhungkua lutuk mai kha lo nia. Ni ti za lo tum vang mai mai kha nia maw? An naute an naute ho pawh ka len a piang kha mai zing nan mi ngai hlawm lutuk a. Ani sa hi engzah ai kah ve tawh ang? A khai kei chu pasal tha lo tak ani engmah ka kap ka kap thil ding lutuk a. Ani tak chu ini i ram chu hian ram mi thawm ang chi ti hre ngai em? Kei chu hre lo midang chu hre tawk an awm zel. Vawikhat chu thulai Bangladesh hi khuanin sai kha Bangladesh chu ngawpui khan sai khan kap a. Kan chan dawn a la ti ngai vak hek lo in. Kawr te chep a tla bawk sia kan kai leh zo bawk si lo va. Tulung kan siam a, tulung i hria em? Aw hria e. Tulung kan la kan kar ta kawr te chep ah khan a tawp ah kan kar kan kar kha a jang thar thei ta hlauh a, a then khami tleirawl hawk deuh ho khan a nu ni vang khan a neih dan vel kha a en kual vel a, eh. Ini ang charge lo hle mai a ti ve kha. A chhan chu mipa hlang kan nia siamthu kha na siamthu kha a nang reng hlawm bawk sia. Ni leh hma chak leh thlang kan nia. A then Burma mi te, a then Bangladesh mi te an nia. A chhan chu hnam ram hran hran ami te ka lo leh hlawm a. A then Manipur ami te, a then Tripura te. Tripura mi Mizo hmingin Chawng hi ka kan ti mai a hming kan phu a, amah chu tuikuk a nia. A hming a hming phuah riau riau ngai Mizo hming ang in vawikhat pawh Sawtah Madung eh Burma rama kan awm lai chuanin kan ram vah hlanin Burma sipai an hnai an ti inchhir chhung ngaiin ta bawk sia. Communist Party chulaia Burma rama hel Soviet englo ah chuanin inthlir chhuh tur an ti e. Kan thilpa tha si a lung rei mi kha dam bawk si lova. Chung hi kan tih tuikuk pa chuan sawi lo kan rawn tha si mah kha dam lo a ka khawngaih thlak lutuk a a ti e. E khai aw ka ti engtin maw chung hi ka ti tha si mah khi tak an hruai chho a. Dam lo kha ka khawngaih thlak lutuk a ti a, khai ka khawngaih lutuk a tih tu lo, ka khawngaih thlak chu nangmah leh nangmah kha ni mai a ka ti a. A sawngai Burma ram tawng phei chu a ral a lo hnai tih hi a ni reng mai a ni. Han inkah velah chuan dawi pawl nge huai pawl a ni. Enga? In han inkah velah chuan dawi pawl nge huai pawl a ni ang? Eh, huai pawl chu na a huai tak tak thei lo a, a dawi tak tak thei bawk lo a. Silai ni pawh chuan an dawi an dawi a tlan tlan thei kha chu silai an tawng fu mai mai a ni. A ni vel tur ang hlauhawm ve khawp ang. Chapawng kan huai maw huai lo maw hotute tiang khan a awm tawp a ni mai. Aw aw. Eh, ani ani motor khalh lampang te i ti ve em? Eh, motor khalh lampang chu ka ti lo khawp mai. Eh, i thiam loh lang a ni maw? Aw, ka thiam loh lampang a ni. Khat ka zir thin a, a khai. Ka Tih zawng a ni lo hi a ka te ka zir ta lo hrim hrim. Aw aw. A vawikhat kan mikhualna kan thianpa nen hian kan hetah khawngaih tui khur a kan zuk inbual ta eng kan ti a, khulai Bangladesh lung tianah khawn a ni. Kha kha ka inbual tur kha ka thianpa khanin ngawi teh kekawr te hi mi hi an tho ro mai a hakthlak an nei bawk si lo a. A ti a, nisa kan tho a mawle, inbuai zawng hak tur khan. Ma si dawn ni se, an nula ho tui chawi tur kha a rawn tlan thla ta nghek mai. Keini kekawr te kan lak dawn khan ka intawk leh dawn bawk si. Tui mawng, tui khur mawng lampangah khan thinlun an tlan thla dun mai chu hmasa kan intu a, kan khat thun kan khat thla mawp mawp mai. Saruakin awm lo, saruakin awm lak lo tawh sia maw? Ka sawi duh vak lo nia, ka sawi chau em chu kan pakai lak lo ka ti mai mai nia. Tah chuan hei tu thawmhnaw nge an tih, lungpui phen a khawi siu vek khan an ti. Aw an ti chi lo ber e. A hreawm duh dawn ve. A vawikhat kan mikhualna inbual rawh in ta chhuak a ni khan tia inbual mai mawle. Leika an tia leika i hriat maw? Aw hria e. Tah khan ka inbual dawn kawng bul mai nia tah chuan ka inbual mawle. Kekawr te ha lo a an buai kha mi kawng kal a tam chu kha mi kha kekawr te ha kha ka ti kekawr te hak lai chi kha ka nei bawk si a kha mi ka nei kha kekawr te kha ka ha inbual zawh kha kekawr te kha pho do ka duh bawk si puan ka veng a pho mai mawle a hma khan kan thianpa kha Daih pawnah kan riah vang khan a khua kha sia zan thum lai kha ka tlaivar ti ti a ka menpui thin a. Tah chuan ka inbual zo kha puan ka veng a chaw kan ei a chawi lai khanin ka lo mu thlu mawle ka mu chhuak tawng khawng lutuk a. Ka han tlu thlawh mai ka puan ven kha ka hre chhuak a inven that ka tumna lamah ka nghawng lam ka vet ka vet laklawh chu ka han tal buai mai teh reng a min en thap mai sia an nau ah deuh phei phul hiam a mi nan len he kan mikhual pan tlam mai a han ti thei hi chak ropui mai si mit mei hi kan khap thin a khap tak tak thei lo. Mikhual lai chu che chhe thei hle mai ni maw? Che thei khawm mai. A ngawi che chhe tawk ti ka tam deuh fo mai. Aw ka duh tawk a ni dah mai kawm tha lo mai ka kei pawh ka sawi tur sawi loh ka ngang. Aw aw awle awle i tam hriat nei nawm tak te min chhawp chhuah sak a ka lawm lutuk e. Aw kei pawh ka lawm e.